Aizawl International Half Marathon tisa tlang zarhna leh press meet kan nei dawn a, hei rei lo hle mai ang. Tawi hmuh fel tha taka program hman kan tum a ni. Vawiinah hian kan mla te pahnih Pu Jeje Lalpekhlua leh Pi Baryl Vanneihsangi te rawn tel tura kan beisei a ni a. Pu Jeje hi fapa dam lo vangin hospital lam kal thut an ngai a, a rawn thei lo a. Pi Baryl-i hi Assembly Committee meeting an nei tak lo a, an la zo hlei thei lo va, hmel kan hmu thei lo va, amaherawh chu kan hun bitiang a thlen tawh vangin kan tan mai ang a. In zavai vawiina rawn kal zawng zawng te chibai ka buk cheu a, ka lo lawm cheu ni. Thu tam sawi ka tum lo a kei chuan nakinah kan puin kan kan minister in engkim chiang takin a rawn sawi ang a, tichuan kan kal dan tur tlangpui chu hetiang hi a ni ang. Hmasa berah helaia dawhsana awm te hianin t-shirt tlang zarhna kan nei ang a, kan minister zawng tak hovin chumi hnuah chuan kan minister in thu a rawn sawi ang a. A sawi zawhah khan a duh apiang tan zawhna zawh hun kan hawng ang a, tichuan question a zir kha a then chu hei Captain Vali awma Innovations India kan thawhpui te hemi AIHM atana kan partner te organise tu ber te an ni a, tichuan athletics technical thil deuh te chu saw duh duh a, Athletics Association Mizoram kan president a awm bawk a, an in clarify thei bawk ang a. Tiang chuanin hun kan hmang dawn a ni. Tunah hmasa berah chuan tisa tlang zarhna kan lo nei ang a, kan Minister hovin kan hmang ang a, tichuan kan Minister-in Pu Langhnih Lawmvarin thu a rawn sawi chhunzawm dawn nia. Tlang zarh dawna kan hma mi theuh kha tlang zarh tur a ni. Aizawl International Half Marathon hmasa ber atana kan t-shirt kan tlang za vek kan za vaiin. Reverse. Reverse. Hei vawiinah T-shirt launch kan tia tin press mite nena inkawmna hun vawi kan han buatsaih a. Hei Aizawl International Half Marathon a lo chhuah dan leh a kalphung hrim hrim a hi mipuia han hriat tir te kan duh a. Pakhatna chuan fitness promote kan duh a, fitness culture hi Mizo zingah hianin promote kan duh a ni. Chuvang chuan hei kan sum leh pai leh kan theihna te chuan daih se chuan marathon tia lian tham fe a tih kan duh a. Amaherawhchu tunah chuan half marathon kan han ti phawt ang a, kilometre 21.1 a nia. Half marathon tichuan kan han tlan ang a, ih chi thumin kan ti dawn a, pakhatnaah chuan half marathon a nia, kilometre 21.1, pahnihna chu fun race kha a ni a, kawngana kilometre 10 tlan tur kha a thei a, chuan a dawt lehah chuan kilometre 5 kha a awm leh bawk a, intlanchhiak chi thum a awm dawn a nih chu, ih. Kan duhna berah khan kan tlan mai dawn a, registration a ngai a, Mizoramah chuan kan la ti thang lo a, vawikhat na nih avangin tlangpuiin kan tlan hi chu kan tlan a tawp a, a thlawnin t-shirt leh footy te kan dawng a, chhang te a ni tlangpui tun hi danglam ta deuh a, a chhan chu hei India ramah hianin marathon hrang hrang a awm a, hei Mumbai marathon te kan hria ang a, tin Bangalore ah te tin hmun hrang hrangah an ti thin a, chu chu hemi culture hi Mizoramah hian awm ve se fitness promotion atan te, tourism promotion atan te, tin Mizoram hrim hrim a brand han create na atan hian a pawimawh em em a, chutah chuan state pawn atang te hian mi thahnem tak lo kal se kan duh a, lian deuh a tih kan duh amaherawh chu sum leh pai kan nei lo a. Kan nei ang chhung chhung te nen tichuan Mizoram Athletic Association nen kan tang kawp a, Sports tin Youth Services Directorate lamin hma an la a, chuta tanga kan sum neih te nen kan han tan bawk a, chuan partner kan nei a, Innovations India an nih hi hmun dangah te lo ti tawh thin an ni, events leh mi marathon te pawh tichuan an ni hianin sponsorship dang te an zawn belh a, hei curator an ni thung a, engkim hi an kutah kan dah let ve leh ta thung a ni. Tunah hian kan kalphungah chuan Athletic Federation of India in a hriatpui intlansiak a ni a. Tichuan Athletic Federation of India official ten an rawn endik dawn a ni. Naktuk an lo thleng dawn a, tichuan an cham chilh tawh ang a, a thui zawng te, a training te engkim kha an rawn endik dawn a. Tin, chu mai chu ni lovin tuna kan result a hi, ih a record a hi Athletic Federation of India official result kha a ni vek dawn a ni. Record pawh kan break thei dawn ni kan tih chak kan tlan chak chuan hei tunah hian kan tum dan hmasa ah chuan Kenyan runner hi paruk lo kal tura kan ngai a, erawh chu visa te kan han dil sak a, thui tak kan kal hnuah remchang lo a awm a, eng emaw an ni an history tha lo a ram anga eng emaw an lo nei avangin helam an kal kha visa khanin an ni minah kan hre chauh mai si a, chuvang chuan kan la try a tunah hianin hemi long distance runner tha Eng emaw a result tha han nei thei tur kha kan duh a ni. Hmairawn chu tlai tep tawh a, tunah hianin a tum chu kan la tum a. Services Sports Control Board atangin eng emaw zat an lo kal tura kan ngai a, confirmation kan dawng tawh a. Railway Sports Promotion Board hotute an lo kal dawn a, an athlete te pawh hi kal tura kan la beisei a. Nizan thleng khan indawrna a la kal a, a hun te chawpchilh a, engzat nge a lo kal thei dawn kan hre lo a. Tin. Assam Regiment atangin an runner te an lo kal dawn a, tin Army atang hian leh Paramilitary Force atangin an runner tha thenkhat hi an lo tel thei dawn bawk a. Tin kan Chief Patron hi kan Governor General VK Singh a ni a ni hian tha min thawhpui nasa em em a, sipai lam te min biak sak a tichuan a ni zar ang engemaw zat hi kan nei dawn a, kan Chief Patron dang kan Chief Minister Pu Lalduhoma a ni a, tichuan. Ema min lak sakin kan phur em em tawh a ni. A lawmman nge zavai chuanin tunah chu ka sawi lo anga kha kan publicity ah te khanin in lo hmu tawh anga e zavaiin cheng nuai 10 kha sem tur a ni dawn a. Chu ringawt a pawh chu keini pawisa thawh ve hi chu chuti zat chauh chu a ni rih a. Tin chu bakah chuan Athletic Federation of India affiliation ti tur hian cheng nuai ruk chuang a ngai a. Tin an lo kalna leh an thlen man senso zawng zawng hi tumsak bawk an ngai a. A lo na mai lo khawp mai a marathon hemi i official a an pumpui buatsaih hi marawh chu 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 kan ti dawn a. Tin an tlanna te ei leh in tur te i chocolate bar tih te tui in tur tih te eng eng emaw kha chhawp a ni dawn a. I police lam te leh local council lam te nen pawh meeting kan nei tawh a. Tin chu bakah kan lawm em em na chu vawiinah hian vawi khatna atan kan han puang anga pakhatna hian a lawmman i 21.1 bikah half marathon a pakhatna mipa leh hmeichhia pakhat ve vein an lawmman pangngai an dawn bakah khan Vietnam Airlines atangin Vietnam-a an kal leh hawna min tumsak dawn a ni. Chu chu business class travel, business class travel a nia, tah hianin Nguyen Trung Hieu a nia, General Manager Vietnam Airlines a nia, India an country head, amah pawh hi a lo kal dawn a ni. Tin, Vietnam Embassy atang te pawn an lo kal dawn a. Tin, hei bakah hian North East Frontier Railways a General Manager te pawn lo kal dawn a, tin, Indian Railways a Advisor, Secretary to the Government of India rank chung te pawh chuan lo tel ve dawn a. Tin, anni bakah hian investor leh potential investor thenkhat te pawhin tun tum remchangah hianin min rawn tlawh dawn a. Sports Ministry atangin kan Joint Secretary kan beisei bawk a. Tin, chu bakah chuan midang mi pawimawh tak tak te pawh vawiina he intlansiak chhing tur hian kan beisei a. Bollywood lam te pawh lo kal tum te pawh an awm a, amaherawhchu sawi leh sawi dawn rawn thlen hma lo puan hi engvang pawn lo thlen loh palh hianin a buaithlak dawn chuvang chuanin kan la puang chiang ngam lo deuh hret a ni. Pawh ni se kumin hi a vawi khatna tur a ni a, nakumah chuan hei aia lian zawkin a kum leh chuan hei aia lian zawkin kan tum ber chu Mizoram hi marathon map ah dah ve kan duh a, tin chuta kan dah thei a nih chuanin Aiin a lian zawk tawh dawn a, tunah hian lai Mumbai Marathon titu an hotute pawh kha lo kal tum an nia amaherawh chu rawn cancel leh a, ei thui deuh kan indawr tawh engtin nge kan thaw ho ang tih te kan han sawi ho tan a ni a, ei. Fitness promotion atan te, tourism promotion atan te, tin keimahnia Mizoram a brand hrim hrim Mizoram a hi mi ina min hriat thei zawkna atan te tih kan duh a ni. Hetiang hi kan ti thei a nih chuanin thil lawmawm tak a ni dawn a, entir nan kan zavai kan hriat tlan, Rainpool event tlang ruam kha mi thil sakawr tlan tilaia Aizawl Urban Downhill kan tih ringawt kha tunah hian He social media dang tel miah lo Instagram a a reach ringawt hi 25 million a ni. Chu chu a awl lo hle a ni. E a viewer te ni min ang hrilh fia break up ah khanin South America lam te Europe te America te an lo tam em em mai a. Chumi awmzia chu hetia kan awm reng ringawt hi chuanin lar ve fe maw kan tih pawh hian a thlang deuh Kolkata te Delhi te pawh min hre lo hi la awm fur a ni. Kan brand hrim hrim hi kan build a ngai a. Tourism a ni maw thil dangah engah pawh Mizoram a hi tah chuan thil lian tham, event lian tham hi kan mamawh a, chumi tana hmasa hi kan hmang ang a, hei ai lian zawk a tih hi kan tum dawn a, tah chuan kan media lam te theih tawp a min pui a min puan zar sak tur pawhin kan han ngen cheu a ni. Chu chu tuna kan han sawi theih chin chu ni mai se, a intlansiak chung chang kha chuan chin khan ka sawi tawhin ka hria. Tin, registration tih ho zawng khanin general category mi kha an an t-shirt tlang zar te kha an dawng dawn a, he a program awm dan kha ei zing dar nga leh chanve ah kim tur a ni Rajiv Gandhi Stadium ah nga leh chanve khan an kim anga chuan warm up te kan nei a zumba warm up an tia khulai hmunah khuan chuan chumi kan tih zawhah chuan ei dar ruk leh chanve ah flag off tur a nia kan Chief Minister flag off turin kan beisei a, a indawtin ruk leh chanve ah chuan ruk leh minute 45 dar sarih ah kan tlan tur a zir khan then chu kilometre 21.1, then chu kilometre 10, then chu kilometre 5 a ni dawn a. Chuan khami chhung khan dar when when is the refreshment starting? Starting 8. Alright. A hmunah khan refreshment kha a awm vek dawn a, breakfast a nih chu breakfast a hmunah ei tur a ni a, ei leh in kha kan pe vek dawn a. Tin, t-shirt kha khami general category mi khan an dawng ang a, tin bib an dawng dawn a, bib ah khan number te kha a inziak dawn. Tin, 21.1 tlan ho hi chips an nei vat dawn a ni. An chips kha an time an time na na tur a ni. Ti tlang maw tawp ni lo khan. Tah chuanin motor an bet ru nge ru lo pawh kha hriat theih dawn ta a ni. Tin chu bakah chuan a timing kha a dik thlap a kha a split second thlengin a chips khanin a awm dawn a, chu chu Athletic Athletic Federation of India in min monitor sak vek dawn a ni. Chuvang chuan organizer sawi awm lo tak chu ni nangin kan ti mai mai lo hle a ni tih chin a kha kan han sawi ang a. Hei Pu Dudu te Mizoram Athletic Association lam te an tang em em bawk a, tichuan I a dan ang thlap a thil kha tih kan tum ang a, tin cap eng nge ni lukhum kha an dawng dawn bawk a, chuan hei vawiinah hianin Mizo mipuite kan chah duh chu register turin kan chah duh cheu a, naupang phei chu zirlai phei chu cheng 94 kha registration a ni a, chuti chung chung chuan tlan duh sum leh paia harsatna nei avanga tlan theih loh in awm a nih chuan ka hnenah lo kal rawh u a pui dan kan zawng dawn cheu nia ka ti a. Hei hi Sport Association zawng zawngah pawh ka hrilh vek tawh a ni zavaiin in naute zingah tlan duh sum leh pai harsatna vanga registration ti thei lo an awm ni chuan lo kal rawh se kan hnenah ka lo pui ange ka ti a. Chuti zawng chuan vawiinah hian press meet a pawh registration te tlan ve turin kan beisei chu a han ti ve ul a, eng chen nge in thlen dawn ka hre lo a, i kilometre nga chu ka tlan ang ka ti a, tirah 10 ka ti a, mahse tunlai kan zin nasa deuh a, zanah hian dar khat hma mut ka nei meuh lo a. Zan te pawh dar khat dawn thleng file ka lo khawih a, zing atangin inleng leh phone call lo awm leh bawk si, ka mu tlem deuh a, ka zuam lo deuh a kilometre 10, kilometre nga te chu kan thei tur a ngai ta ila. Pawh ni se, hei mi zawng zawng a fitness culture hi build kan duh a, kum tharah chuan a huna pawh hi tih danglam hret kan duh dawn a, tun aia hma zawk a nia hi kan la ti chiang lo dangin, Kan duh danah chuan February ni 14 inrin ni a nia, Valentine's Day a lo ni a, chuvang pawh ni chiah lovin a remawm mang e aw tih te chuan kan han en deuh a, a nih chiah lo pawhin a calendar hi AFI ta a nih tawh avangin Athletic Federation of India an ni calendar mil khan kan siam rem ve ngai a, thil dang nen indip loin. Chutiang chuan nakumah tunlai lian zawk a tih kan tum ang a. A kum leh ah chuan ai lian leh zual in a ni. Tunah hian state dang atang pawhin registration tih hi an awm ve nual tawh. Mahni khanin ka hriat tum leh chuan state dang pasarih niin ka hre tawh a, hei kan hriat theih chinah khan eng emaw zat chuan lo kal ang. Chu aia tam chu Nakumah chuan achieve kan tum anga tih tawp kan chhuah tlang anga chu chu ka sawi thei ni mai se. Press mi zawng zawng te kan tlan ve chiah lo a ni pawhin inrin zingah dar ngai leh chan ve kan tho hman a eng pawh ka hre lo a, ani lo pawhin ruk leh chan ve a flag off tal kha chu in awm dang a khulai refreshment te awm anga tin cultural event leh music event kha awm dawn a, a lilac lilac and jacks maw kha kha khulai min lo awi tu tur a ni dawn a, Mizo hla sap hla vai hla te chi hrang hrang an lo sang a, hmunah khanin hun nuam tak kan hmang dawn a, an tlan chhuak anga a then chu kilometer nga chu an lo khir leh mai ang, kilometer 21 ah pawh a tlan chak deuh chu an rawn thleng mai ang, tlan muang chi kan la nghak dawn an lo thleng khawm anga chuan a tawpah kan Larsap General VK Singh-a'n lawmman a sem anga tichuan khami chhung zawng khan refreshment nen entertainment programme nen hun nuam tak hei Rajiv Gandhi Stadium-ah hman kan tum a chutiang tur chuan kan inbuatsaih a, inlung zing 26. Zing dar nga leh chan ve a, Rajiv Gandhi Stadium-ah kan in hmu theuh ang a, tuna registration la ti lo te pawh an lo ti hram ula, hei hi nakin zela Mizoram hi tih khawvel map-ah tih pho chhuah kan tum a, chutiang tura kan hmalak tan tirna a ni a, hei ai sang zawk kan thlen theihna tur chuan kan media te, press lam te thawhpuina kan mamawh em em a, chu chu kainah hian kan han dil bawk cheu a ni. Tikhan zawhna leh chhana hun in a chhunzawm mai ang a, then chu Minister chhan chi awm mai thei a, ni lo pawhin hei Captain Rahul Bali hi a curator a nia, Innovations India hotupa a nia, ani'n a chhang thei ang a, tin Pu Duh Duah Pu Lal Duhkima Sailo, Mizoram Athletic Association President a awm a, tin Pu Mark Lalthanliana hi kan Nodal Officer a ni, kan Joint Secretary a ni pawh a thu bawk a, kan inbuatsaihna te thu thu hei kan sawm a, engchen nge kan achieve tawh tih te pawh. Tin, helaia an local a kan partner dang te pawh an awm bawk a, tin hei kan influencer he thila kan ambassador pahnih Mafeli leh Sangsangi an awm bawk a, ni pawh hi zawhna inzawt chak mai thei a, ih an tlan ve dawn em tih te pawh kha inzawt duh mai thei a ni. Pawh ni se khang zawng zawng kha chu kan director pawh hming te min kaihruai leh tawh se kutah kan pe let leng e.